Hei ti hianin hrui hi mar deuhin ka pawt a hei, mar theng ber khanin ka pawt a, chuanin hei a hmaiah hei a rual chiah ta hmaiah pawh chungah pawh tiang khanin brick han rem ila mawi em em mai a ni tih kha an sawi lawk a nih chu intih thiam vang pawh ni loin tiraw biak kan thiam ber kan thiam ber kan ti hauh lo kan thiam ber e kan ti ni miah lo a tutorial beginner tana ani tih kha ni mai formula tlem tuk maw brick rem chu maw pawh ni sela hei kan chet na hi tiang hi ni a eee rem sawt a har khawp mai hnuai lam kan zum melh thin a a sang si a tlak kan hlau ve tho bawk si a tiang karah chuanin brick kan rem a ni a mau in do karah umm brick kan rem a ni inah biakah hianin hla deuh atangin mau in do dan te hi rawn focus deuh sela a tha awm mang e. Tiang kha nia mau in do dan chu maw tha khawp mai. Kan kan brick rem sa ania mau karah an rem a nih hi. Ngil tha khawp mai a. Tiang laia brick rem tur chuan maw kung fu thiam deuh khi i ngai a, in fit deuh te pawh i ngai a maw. Eee chutiang nei lo kung fu thiam ni lo tan chuan a rem chi lo a, a rem ngam lo a hei thil phek pawh su dur dur hle maw. A then lauh lauh chang te a awm a, buaithlak khawp mai. Mau karah hei brick kan rem a, chet ngaihna hi a awm lo reng reng. Hei dim do na ania, dim hi hmanni lawk a kan chhun zawh a ni bawk sia ni khat kal tang a chhun zawh kha ni bawk si kan thiah chin lah kha ni bawk si lo hei brick rem nghal tur a ti bawk sia hei brick kan rem nghal a, chet ngaihna a awm lo reng reng a ni hei. Buaithlak khawp mai. Chhingpuia pawn a tuah khu vut vut mai a ni. Chhingpuia hian vak vak comment ve se tha ang. A ni hi tawngkam a thiam a. Chhingpui rawn comment ve teh hei. Rawn hawi dawn em? Ni lo kan big rem dan ti eng nge? A zia khawp mai hei. A zia kan chet na vel ti. A tui luan thleng pawh dik zai lo. A ding maw? A tui luan thleng pawh i dik zai lo. Aw nula te nen khan tehkhin tur te i hria em? An vam ham a ni mai hei. A nalh khawp mai. A ziak te pawh khan en la a ziak te kha a dik thlap thlap em tih te. A dik thlap thlap em hei. A ban te pawh Nula mal ai chuan a mam tha zawk. A ban te pawh Aizawl nula mal ai chuan a mam tha zawk a ni lo mi.